Lalpa, hmangaihna tawh lo min enkawltu, kan chhungril leh kan nana engkim hretu i nih avang i hnenah kan rawn inkawl tir e. Kan nihna zawng zawng nen kan rawn pan che a, i kraws daihlim hnuaiah min chawlh hahdam tir ang che. A ram leh a felna zawng hmasa a, Lalpa nangmah chawimawi thei tun Lalpa min tanpui la, Kan buan te, kan na te min delh rit chang awm mah se, ramtiam lam pana chak lo tak chunga nitin kal zel thei turin i tanpuina i malsawmna ka rawn dil e. Kan thusawi tur te hei YouTube lamah te kan pe chhuak leh dawn a nia. Heng lo thlirtu leh lo ngaithlatu te lai inkhawm zawng zawng leh kan khuang ri hrep a hnenah i chanchin tha chu lo thleng rawh se. Nangin min ti chakin mal min sawm turin kan bik che a. Kan inkhawm hi bul tanga tawp thleng min kai hruai turin malsawm Isu Krista hming kan rawn dil e. Amen. Marka Marka bungli chang 35 na. Um ka rilru a lang lian deuh hlek a. Um chhiar ange. Marka bungli Chang 35 na YouTube a mite pawh khan lo keu leh ula in chhiar teh ang. Pathian thu thianghlim chhiarin lo ngaithla ang. Tin, chumi ni vek chuan khua a lo tlai lamin ani chuan an hnenah ral lehlamah sawn i kal ang i kal ang u a ti a. Tichuan mipuite chu a kal mipuite chu kalsanin amah chu amah amah chu a awm pangngai ang chuan lawngah chuan a kal a kalpui ta nghal a. Lawng lawng dangte pawh a hnenah an awm a, tin thlipui nasa tak a lo tleh nasa tak a lo tleh a tui tuite chu A tui phone te chu lawngah chuan a phone lut hlup hlup a, chuti chuan lawng chu a lo khat dawn ta mai a. Tih thleng ni sela Pathian tu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawp sak rawh se. Isua lawngah a chuang tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Ka rilru ka ngaihtuahna a kal ding khawp mai a, vawiinah ultrasound kan ti a, Ka phingah leh ka kalah lungte a lo awm thar leh a, rilru a hah map map khawp mai a, phone kan en vat a, ah engkim kan hriat lo hi Pu Google hi han zawt la min chhang thei zel mai a, Pu Google a te khan zawt a leh a kan search a kan zawng kual vel a, Mizo damdawi enge thang aw tih te an zawng kual a. Chulai takah chuan helai kan chhiar chhan chu zirtir te kha tui phone lawnga a khah dawn khan an mang ang a ni. Lalpa kan boral dawn hi le a ti. Nangni rin tlem tu nge in hloh ni a ti. Zainen natna thlipui te lo hrangin harsatna te chuan min lo vur mahse Isua a awm a ni tih kan hriat hi a pawimawhin ka hria. Isua chuan a hau reh thei a ni tih ka hria a. Tin, hrawm tam tak tuan vanram in lut tur a ni a ti bawk a. Nuamsa taka vanram lut tur ka ni lo tih hi ka thinlung hian veng chu chiang em em mai hian a hre thar a ni. Chuvang chuan he leiah hian tin ka awm a, kan theih tawk leh kan phak tawkin kan doctor leh kan nurse te min enkawl a. Ka lo tlin ta ngang lo a nih chuan a ai nuamah ka kal dawn a ni mai a. Amor chu Zainain kan sawi duh chu Pathian he ka tawngtai pawh hian Lalpa damdawiinah hian rawngbâwl a la pawimawh a ni tih hi a ni. Hei tunah pawh ka hnung hi a na em em mai a, mi vit deuh ngalh ngalh mai a na em em mai a, nachhawna kan ei lo tiang kan ti lui a ni. Satan hian natna chi hrang hrangin min bei thin a, nitinin amah kalsan turin min bei thin a ni. Chulai kin natna pakhat chu Lalpan a hau thei tih hi a ni. Isua ka lungah khan a chuang mai mai lo va, a chuan chhan tui kha a lo fawn mai mai lo va, thlipui kha a lo teh mai lo a, Isua a ropuina turin leh Lal a nih zia a lan theih nan chung chu a lo thleng zawk a ni. Tin in nget in kai let tiang. Um hlui khan lo man thim em aw. Um Zainen ka rilrua chu chu a lo lang lian em em a Setana hian natna chi hrang hrang hmangin min bei mek a mahse ka tlawm dawn lo maw ka tlawm dawn lo a ni a chhan chu Lalpan min ti dam tawh. A vuan a vur tidam kan ta kha cross a thihna khan he kal tha lo te, lungte te a ti keh vek tawh thisen thil tih theihna ka hman a ngai ning ka hria. Kan doctor pakhat chuan a ti a ti Dawngte, midang tan hian a ti i tawngtai i tawngtai midang te an damna tang an chang thu i sawi thin a, nangmah la i dam thei si lo aw min ti. E Isua pawh mahni in ti dam thei si lo midang te tan nunna hlan nih kha kan ti ve leh deuh kauh a. A ni chiah a ni turu. Lal Isua cross dera thu a a tawrh dawn khan a intidam thei. Vantirhkoh hmun sawmsarih, hmun sangsarih sawmsarih ko thla thei min ngai em ni a ti tawp mai ni. A ngah lutuk. Tin motor a siamtu ten motor a chhiat chuan part thar a spare an siam thin a thlakna turu. Lalpa lei leh van min siamtu hian min siamtu hian a thlak thei em? A ti danglam thei em tih ka hria, lo ti danglam lo pawh ni teh reng sia tuar a ngaih chuan ka tuar mai ang. Thih thlengin Lalpa rawng hi ka bawl dawn a ni. Lalpa rawng bawl bak tih tur ka nei lo a ni khawvelah hian. Tih tak tak chuan kan ei chak te, kan mamawh te, kan lei a, kan ei a tawrh in ei a, bathroom ah kan ei chhuak leh ringawt a, eng nge tangkaina engmah hi awm tak tak lo. Lalpa tel lo chuan nun hi a hau em em a ni. Chuan zaina dam lo lo inkhawm te pawh mang ang su. Maw? Enga mah mang ang su. Isua tan tunah hian mi tangkai tak i ni. Zaina lo inkhawm zawng zawng te Lal Isua maicham hal alh tura thingfak tangkai in ni tih hi in hre rawh u. E pawimawh khawp mai. Nangmahni avangin helai chapel inkhawm hi a kal thei a ni. Maw? Chuvang chuan kei ai hian in ropui daih zawk kei chu. Rawngbawltu, in ei tur, in nunna tur, maw, in lo thlamuanna tura puang chhuaktu chauh ka ni. Fatute reng reng hi mipuite aiin an eina hnung ziah enge chhan mipuite kha an dah la lei. Chuvang chuan kan dah la em em chu ni. Zainah hian hei kan hriat a pawimawh hlein ka hria. Hla thu pakhat ka rilru a lo thleng a, mahni chu ka sa ka sa mai a, chu chu hei a ni. Ka thianpa HC Lalrinliana hian ka history leh keima history tangin ah ka chanchin te ka sawi ka sawi atang chuan hla kan buatsaih a ni. Ka tlawm i Lalpa tih hi kan buatsaih a ni. Khawvelah chu harsatna te tawk mah ila Min duhna apiangah ka kal zel ang tiin a heading ah khan hnehna hla mawi tiin kan dah a ni. Zainain ka rilru ka ngaihtuah a, chu hnehna hla sa tur chuan kan tawrh ve te a ngai thin. Maw nuam sa taka rawngbawltu awm reng reng ka hre lo. Zainah hian Lal sipei te kan ni, chau thei, muang thei, kan natna chuan lam thei kan ni lo, min tlantu duhdan a nung mai tur kan ni. Tah chuan kan chhiar chuan kan chhiar leh lawk ang. Tin, ani chu lukham chu kham a, muhilin lawng mei lamah chuan a awm a. Tin, an kai tho va, a hnenah chuan zirtirtu kan boral dawn Dawn hi pawi i ti lo em ni? an ti a. Tin, ani chu ani chu a lo harh a, thli chu a ha va, dil hnenah pawh chuan ngawi la awm hle hle rawh a ti a. Tin, thli chu a bang a, a lo reh ta thuah mai a. Tin, ani chuan an hnenah, Engati nge, engati nge, engati nge chuti em a in hlauh ni? Rinna reng in la nei lo em ni? In nei lo em ni aw? a ti a. Zainah hian Isua hian min zawt ta se, Engtia nasa nge min hmangaih a? Engtia nasa nge ka tan hrawm i tawrh min ti ta se, chhan dan kan thiam ang em? 41na chang bung 40 cha Bungli chang 41 na chuan tian tia tin hlau na men in an hlau ta lo va, he mi hi tunge ni a nih le thli leh dil lam pawhin a thu an awih hi an ti hlawm a. Isua kha a zirtir pawn he mi hi tunge le an ti. Mahsela Isua chu lal a nih zia a lang a, chuvangin zainah hian in mang anna zawng zawng Lalpa pun la hauh tir rawh. Lalpan thuihna pe che kha ka hmang la, i natna chu bei let rawh, hnehna i chan theihna turin. Hei zain chu ka lo em em pai, pazau bulah ka lo phei a, reilo te ka va hmu zuk ange ka tia, kan in kan inchi bei a, pazau kung paw lampang tawh i ni a, chuvang chuan nun pawh sim a ngai a, i dam that vel a, i peih vel a lo phei veng che aw ka ti a, ni e dik khawp mai tiin min chhang, a rilru zawng zawngin min chhangin ka hria a. a lawmawm ka ti khawp mai. Zainah hian beidawng lo a tawngtai fan fan thatna te, a chang mai lo a Lalpa zui a thatna te, a hniak nung kan zui hian nuamsa thei tin reng khan hrawm tin reng a tuar a, ran thleng leh kraws maw a lo chan a lo tlan a lo thlan le. Kristian bu number 506 khan a awm a ni. Zainah hian chu nuamsa thei chuan hrawm a tuar a, Isua tan hian ka hrawm ve dawn kan tih ngam hi a va ngai em tih u. Kristian i si thinlung phar hi kan tam lutuk. A langah chuan Kristian ram, mahse chhungril lamah chuan nget kan nei leh si a. I kan nau pakhat ka ti a, female tah khian a awm a. MTK pin khawm chuan a pi pawh a dam loin a zuk inkhawm san lawp lawp a, mahse lai inkhawm tur chuan ka pi awmpui a ngai ti leh tho maw. A huau huau lam ringawt Thil kan thalai ten kan beisei ni tih kha ka thinlungah a lang lian em em mai ni. Minute sawm er awr lek Lalpa fak leh chawi kan hma chutah pawh chuan chhuan lam an la siam thei ni. Mak ka ti khawp mai. Zainah hian ka rilruah thil tam tak a lang a, keini erawh chu danglam ngam nun i ni ang u. Peter hi ropui ka ti, Peter kha hun lai khan chuan tunah hun chu se e Peter chu a easy e an ti mai thei ni. Isua awm hmel khan a awm reng mai ni. Patling pui han inhen reng mai kha chu tu a easy e ti awl mai thei ni. Maw amah chu Isua bula awm kha a kham lo a ni. Isua ke bulah kan chhungkua kan ram a awm em? Concrete in tha tak nei mah la Isua a chen ve loh chuan chu in chu a ruak ang. Motor tha tak nei mah la Isua a chuan len ve loh chuan i motor chu a ruak ang. Taksa hmel tha tak leh ngo tak nalh tak i taksa awm mah se nangmah Isua a awm si loh chuan chu i taksa chuan eng nge hlutna a nei ang? Mawina a awm lo. Isua chu kan mawina leh kan famkimna a ni. Tiru, Zainen in ngaihtuah chiang teng lai lo inkhawm tih Isua kha lawngah a mu mahse a muthilh chhan kha awm a ni. Engkimin Isua thupek an awi ni tih a hriat nan thli te a lo tleh a, Tui te a lo phone a, Isuan hau a, a ngawi ta mai ni. Kan Lal Isuan thu neih nei a nei nasa em em a ni. Hei kei hi thil tawng mak thei deuh mai hi ka nia. Tum khat chu tawngtai dam thein tih kan u hian phone rawh, mama phone rawh mi ti reng mai a ngai kher lo ka ti. Phone rawh, phone rawh. Mi pawn an ti lawm, phone rawh, phone rawh min ti. A nih chuan kan phone ange, u te nin tih miau chuan ka ti a. Phone a lo fel em em mai a. E i damdawi tur tan chuan orange squash a ti a, in rawh ni khatah vei thum i in anga i mut dawn apiang in i lo teh anga i in dawn nia, ni thum chhung in leh i dam ang min ti a, damdawi tui tak a nih chu mawle ka ti a, ka zuk lei tir a, hei ka uma te ila nula chulai chuan maw chuan ka zuk lei tir a, amah pawhin a hre kher lo ang, a ruk khan an ti ve deuh karh karh a ni, a damdawi pawhin lem lo ka ti a. A thawk ta reng reng bawk si lo a, a va mak e aw ka ti a, chuan pukpui mi pakhat kha ka kan ah kan chhungte khan an lo hruai liah hian khawih liah e lungngai reng reng suh i dam dawn ah veina i luak buar i luak bawrh bawrh anga i dam vek ang min ti a, ve in thleng chuan ah a sawi ni atang khan ah a sawi vanga luak em pawh ka nui BP sang vang ka luak ve zauh zauh a, ka luak bawk si lo a, mihringah khan rin kha ka nghat nasa a ni. Chuan midang ka in entir leh a, samak thi a tha an tih kan an in, reraw pil leh thingkhawi lu pil chhum a tha an tih kan an in leh a, a thawk thei reng reng bawk si lo a. Aa tiang ngawt chuan a dik dawn lo e ka ti a, ngawi rawh, Bible ah hian damna awm kha khan zawng tiang ka ti ta. Damna awm in Bible ah kan ina a lo awm teh meuh mai kan chhir a, Pathian ka inlan a, Pathian ka neih ve leh khan mak ril phir zei ngai, min zei ta phawt ta. Chuan an reh deuh a, nuah i mi tah lung tawn zei ngai ti leh a, doctor bulah Pu Lawmte hun lai khan ah zei loh hram dan ngaihtuang hmiang ka ti a, Dawngte zei hram dan ngaihtuang a tia pakhat khan a kan in bit lo khawp mai a, eng thu thu leh ka ti min zia. Chumi nuah an zia leh viau a rawn kan bawl leh lawp lawp a, pawnah te kan an chhuak khawh a, rawn kohhranah te kan an bawl leh lawp lawp a. Zei ngai, ka phingah lungte awm, mi an zei leh a, vawi nga ka phing in zei ni. A vawi nga na hi chu ka phing kha a lo keh a, an thui a, min zei tain ni thum ni a theater ah ka lut leh, min zei hawng leh an zuk thui tha leh a, chutiang chu ngati nge Lalpa. Nang ka ring che a, ka beisei che a, hetiang ngawt hi ka tawn tih a awl em em a ni turu. Mahse Lalpa chuan harsatna ruangah a hmel mawi min hmuh tir a tum thin. Natna ta tawk mai la, a rinawm zia ka hriat theih nan ka nat a ngai thin. Pathian ropui zia kan hriat feh theih nan damdawi kan awm te a ngai thin turu. Zain ropui ka ti em em mai chu hei tlang hrang hrang atangin kan lo kal khawm a, mi zen ang lo tak tak mai te hei kan thiannu hlui pawh inhmu ngai reng lo ka sawi ang khan damdawiin ah lo awm ka inhmu nawlh mai a, ah facebook ah hian chuan kan inkawm nge kan inkap na viau thin bawk a tiin kan inkap bawrh bawrh a, a chang leh in lo in post nalh thei bawk sia chang hian ka va kap leh bawrh bawrh a lo nui leh ringawt zel a. Kan sawi duh ten chu hei api te hei ka pu te pawh damdawi in lo awm hi a ropui tihna deuh mai ka nei a. Pathian fak kho ngai reng reng lovin Lalpa kan han fak kho tih a ropui ka ti a ni kei chuan. Chuvang chuan inah awm ta ula Pathian kan fak lo ang. Nangni nen kan tawngtawi ka piang ve ni tih pawh in hre lo ang. FB lo awm lo ta se Facebook hi thian tha tak tak a i hlui te nen pawhin kan inhre miah lo ang a, ka awm ve ni tih pawh a hre lo ang a, ani pawh a piang ve ni, a zai ve thin ni tih pawh ka hre lo ang. Maw, khatiang khawp khan social media te hman that chuan thian tha tak tak te, ah inlaichinna hnai tak tak te siam theih, hmang sual duh tan chuan hman sual theih deuh a ni bawk a ni. Amor chu zaina kan sawi duh chu Lalisua kha engvain lawngah a chuan Lawng kha Isuain a ropui nan a hmang tlat. Chuan chuan damdawiin kan awm te leh kan social media te hi Lalpa ropui nan i hmang u. A thlawnin damdawiin hi chhuahsan i tum luang u. Lalpa chuan a tinam thei chu ni chuvang chuan ring la i nung ang. Zain atang hian thlipui leh tui phone ti hau reh theitu kan la Isua hi kan mang an leh kan harsatna tawh zawng zawng te a hnenah thlin la min hauhsak ve rawh Lalpa thu sawi ve rawh tiin Pathian i kar ang u i beiseng u tiin kan insawm e. Pathian thu kan chhiar leh kan sawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai lawk ang e. Aw Lalpa I thutawi te kan sawi leh kan puan chhuah tak te a famkim lo hle in ka hria. Amah chu lo ngaithlatu lo thlirtu ten tisa leh thlarau a hlawhpuina kan neih theihna turin khawngaih takin mal min sawm sak ang che. Thlipui leh tui fawn i hau rian khan he kan damdawi natna tuar natna Lalpa min hausak ve la, damna lo thleng rawh se. Zainen i mite min ti chak thar leh la, malsawm ruah rawn sur tir ang che tih ni malsawmna Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.